lau nei lo pasal tha khotin thanga bung somli le pahnih na thangte chuan a hne boka hreulian chu a chet hian a che hman lo reng reng thangtian a lo khoinol to awang chuan a chaw ve hle maya han tal vio don poni se a bo tu chuan a hne em awang chuan han tal vak zi om lo ti hria in ati ang chuan a om top ani sena chuan aron phuar ngal mol maya lang turte siamin an thian pa an ka hlum sakta ka ruang le sai moi le sena te tha tak lu chu an hon tel boka an silai le chempon hon feka lungdu kholam pan chuan an hota zan po alo ri ta hle maya khowar nai to hle mai thangtian hreulian a khel a khon awanga kal thalei thelo an chomtel don awang chuan khowar nuwa khuapo an thlengan ring ma zokani lungdup khokot chua chuan ha zual pui re nan zotle fim thoheu heu chu dongin an ding chola thing na tlakol to te po ron chor no le to in a chor no du hlu maya jing thitho vod de war mai kara ni chuak turin colorons en sen phut maya reng chalki vong phong kara ram thiam zai do vor te chuan thangte chu chumi jing chu alunga len hle mai hemitum set chuan ho vat hi achak hle ani ber ajin chu towa ho achak voi khatna ni hial ome khokot chua chuan thangte te chuan mi pui pon chuak ngam to lo ko khom nan ti in silai chu an lon un maya in chung tang chuan thodep depin chutia silai ron rita chu enge ti chian tumin an bangkara tang chuan an lo bi sap loma lungdup khote chuan thangte chu an hrengang maya chutia thangte ten langa mi pakhat le milu pahnih an ron zon le midang pakhat phuar chunga an ron kai chu engthil nge ti hriat tumin an ron chhuak ta tuam hloma an khua chu aral mong to dona ngain an lo lom em hlom zolbuk lampo in silai ri hria in tlangwal ho chu an ron tlan chhuak sapa thangte te an han hmu chuan thilom zia hria in thangte te chu tlangwal ho chuan an ron chhok wata lal in an thlen chuan mi puipo an tlim mur to mai ma se enge chanchin an la hriat chian lo awang chuan an tidu hloma minron sai ve ang ti hlau chuan an hoi zok boka achangin a mipui kat nuk kara chuan hoi zuk te po an kat le nok zel bokani minron sai ve ang ti hlau chuan hoi zuk pol te po chuan lalpa in leika pui aron chuang chuak ron ding pe ol mai chu an en thapa mi thi chu anin lama tlangwal ten an zon ho ngala an mi man ero lal in bula banlian de mai tlangwal ho in lon siak na thina chuan phur lovin an thlunga lalpa chuan mi puite chu lakhoi si lo tura acha awang chau chuan alhim dam sham ani lalpa chuan a khobo rok awanga pasal tha thangte chu puitura acha dante le thildang te chu han soi thuakin anin kan boina ra thiamin min khongaya hei voinia hiam kantan zalen nadar min vok saktani anti chia chuan mi pui chuan kutan beng dur mai mi pui an hodap no chuan lungdup lalpa chuan engtin nge in mi man hi nidon han ti chuan thangte chuan hengte chui thu ni lalpa ikuta omania du in itidon nia alo ti sam eta thangte chuan soizom zelin hei kan ti tur kan ti zo bok nen aranglama kan kholama hon mai tha in ka hria vo in lam hian horum rum mai kan tum dewatin ani lungle na chu thup tak chuan a han soya lalpa po chuan ui viau ma sela anti tur peranti zo tak sia chuan han ui be na chan tur a omlo ve bok nen lacham tur chuan du viau ma sela
in lama te ti tur tul an nei verin an du ang chu alo pom sakta an ho tur chu melma silai an lak sak tele darmang te thinha tele thillu enga moza chu lalpa chuan pek a han tuma ma se thangte chuan lalpa hetiang be se local kan nilawa hetiang hi min pek tum boy du su midik lote tudol tura lo pen chho kan ni inti siak kan nilawa tranpui ngai te tranpui mai chau kan ni e thil min pek tum hi chu kan la lawang ani lo chuan i kho hian min momo le huna po kan lo kal ngam to na tia tran ve tatawang chuan an pelui theita bik lova sakhi sarep sang lian pui pui ro an pai ho cheu thunga zinle vatura intiamin anin mang tha ta a samthang kho po lim takin ni chung chu ne na lomin omni an khama lalpa le mam puite rampari te ro an lo makin ve theilo an nge na lomni masa zo ka chuan lian chunga po samthang kho a che dan te wang chuan dam reng tlaka ngai lovin alu chu tanin salama antar wa maya zangai ero lalnu a en koldam ma zong chu adam ri dona thitho turania in cheta wang chuan lalnu chu a en kol thadu tat lo maya alanga chuan thataka en kolangin langma sela lalnu tal chu chan ve se ati wang chuan adam doi siam alula pai pon that kheu chu apek bel ta zoka rang chumale a u nau te po an thukhom thap maya samthang lalpa le thangte ten an chunga kutan lek dana anlung oi thengang lova samthang lalpa in a u nau pa lian chumalu atan po alo hreto a aril ru na hle maya chumi pia lungdup kho a an tupa kal suak po thangte na thatti han sele lek phei chu athin hirim em mai ni an u mang chuma thi chung changa po an rilu na to te rul nen rang chumalalina chuan ave thok maya samthang khwa a cheng zong song aliana te a meya pa le pitar putar chena tha mang fek a khwa po ding le to ngai lo tura rem chang masabera run chu an thutluk na le an ril rutam na ni tlata wangin an damna tur chu an latinge donani mele thangte le athian ho lungdu pa an che dan chuan khola kai rang le maya ama faka ama arin ngata ama be sena nei tam takan omla in ama ertu le hotu po an katve nok thomai amalam zonga chau silo an nunglama tanga tha a hunrem chang zong vereng te pon nok boka thangte te thian ho po tuang takin an khwa samthang chu an thleng vele to a mani khwana na chu an ngai ananiange an thena tang chuan sena po khiang ratla ang main akhile hui to a tuye mote chu an lomang chu o tianui ru chungin sai moi le sena chu amel ton le zak thina thangte te chu hanin sum viau thrin ma sela an nui le nge zelani sena bula hi chuan anin timi takrei tak theilovani bere thangte te po mani khwa mani in chung le khatte bula mangai te bula hunan mang vele theita a ma se an lo makim theilo lalnu berchu thi swalin a om tamai zangaya la in athiam top thule bol pudang ten hetiang dat an chet ngai lo thu chu in nem na atan chuan anama ma ani mampui po anubula atap rot maya anu mele entrina alung oi thengang lo mampui po in pon po soklawin chopo emu mal lo ani wang chuan a chaw deuh ti ta fo bok nen an boi hle maya lalpa po chutianga lalnu bero om tang chuan mu theina taksa te chu atar boi maya athlok te chu boi hle mai hrengai lo phei chuan mu se hepa chu mipa ngai phazan lo ni don hi ti tur chuan lu sei lal ta jinga ro rel thiam fingle fel tia an soini ma se athil ton hian awatliak nop ani bere ro rel po engkim mai chu thangte khuta da top maya
thangte po mi zong song ten lalfanu ne na anin kar sa bok nen o man ti pui jok hle mai thangte po ari ru boi ve ma ple maya kar aliam le meu chuan lalnu po hun rei tak choi lawa ani baka tur na to chuan taksa e china sa to ema wang chuan lalpa le khon bol upatele mam pui le thiante thangte ta thian ho chuan an bial thapa chuni sen sat wang lai tak chuan ni sodul rui maya sarin azam hol rui mai boka rannung le sawa sham she tu reng reng omlova ama zana lani se thlayang chu thi sen bolang mai chuan alo sen phut to boka ahun laya lalnuro pui ber kaliam tur chu uin khovel hian asun veni nge beliang munhun vela chuan lal in atanga tapro roi lo suak chu enge chan in zo ngai lovin a she pha piang mai chu arol chu mewa trapin lalilam chun panjung sungmaya samthang chu khonuam ratheile pachia tele mei thai te lalna in thierna omlo khuwa kho in lungrwal kholim thei tak ani thin veinen chumi zan chu samthang khuwa chu trap thom arizan khuwa sak mai samthang lalnu boral chu an ui ema kar khatlai an sunani lalpa po au pa tele thangte tha phena lalni na lachang ve sham ani bere mampui po ataksa te po achaw ta hle maya ma se me chemak tak ti taka ain ti chaklata chuti ni lo se chuan ani po boipui ngain a omle to nge yang ma se athin lung khawna te a chhilna te le a huai sena te chu afa apam kimin alo la chhuak don sia thla aral meu chuan samthang po nundan pangain akal le theita a lalpa po pangai chhoviau to in thangte te po in nei ve tum chuan palai te po anin tir ve to boka lalpa berin aranglama in nei tha a hriat awang chuan reipo rial lo chuan in nei na chu bol sai antum te chuk chuka lusei chhul chuak ta zinga mi chipiang to azonga mei chemel thale lalfa pa te duron pasal tha te be seiron tlangwal thlir nin lo mei chete ron le ama anga mel thale ngai om nu nap ni tuma lungno maya chulni tin om khopa me chefam kim thangte tona khiang an oi tur chu lompui tu le isik tu chu anin za holang le samthang lalpa chuan apanumal pasal nei ni chu aro pui the ang pera lomtum chuan akho a chuan ain bo sai sau maya amak pa it bermai pasal thani bok le mir theile chum siate pasal tha dik na pasal tha te mi ta riat alo ni bok nen lalpa ber chu apur bera atanga ani thlengwat wat se ati chok fo rengani chung tin mai chu thildang ngai to lek lo chuan lalfanu pasal nei nia moilo bik ni shein anin bo sai sau sawa atwa mai po chuan chuni chu moman lova molium chu an lau berani veng sak pitar thilek lek point heniro puilo thleng tur hi kadam thlen chuan chuni thleng bak chu katan dam hian omzia om to lawang at chuakial mai thangte te in nei ni chuan sechal tak somni sechal patuai somle voksum riat chin pakwa sumsari chin pasari le sakhi sanghal le ram arle achek tuinena siamin luseilal ko somthum chuanga tangin he in nei na hi anon manga nithum ngot he nei hun hi an mangani hetiang ema in nei ro pu hi lusei fata zinga a omle tolowange anti fo thin thangte te thilpek don po hi in shan siama da ngai ko phela tam andonga lusei thata zinga ho saber zinga chirtel anlo ni ta reng ani aming po athangle zol hle maya lusei fata zinga ama ang renga ming thangle no pang chena an hriathi anomle to lowang bung somli le pathumna thangte te in nei chu achim tu tele amuna omte kum kho soi atling hial ta venge yang le anin nei atangin thatampo ala liam lova lalpa chu hlim viau to ma sela lalnu boral asun em awang chuan
thang te te in ni zo khara tang phei chuan abiak tong theilo chang tam ta hle maya thang te le mam pui chuan ba har pui thin ma sela asar hulai chuan a zia dewa anu angai te pokin aum le thina mi pui po an mangang em maya thang te pu khotin kaya upamin chuan thang te chung kwa chu lal ina in son chomai tur chuan angen ta top maya thang te chuan hre viu ma se apu berin ati tlatawangin le lalpa kom lim theitu ber chu annu pa anni tlatawang chuan lalina chuan anom chhota nge a anom chhochin chu lalpa po azia chhowe le ta hle mai lalpa po azia chhowe zela thang te te po lalpa en kol ngai bok nen in lampo hobik lovin lalpa chu anom pui ria anu po in rem aloti pui ve bok nen chumi pia an khobo ruak monom lai tak aloni bok nen mitin mai chu olen huna chuan midang te anga ol velo lau chuan chung tin mai chu tranan la sau maya kumdang song aya bupo athat kum an thlai te po kumdang song aya an lok kum ania silai zon thar in be sei po khozat ni ai tam hol mai anom reng ani thathum lai aliam le nu chuan olen hun po anin tran chawle tareng maya nikhat chu khotha tiang kak mai chu chhum leiwak le chhum dum cha pui mai chuan thok le khata khwa chu ron tuam tup maya chim thlipui chu athovu vuk mai boka ro thim pui ron thok tur in thamang mai chuan khochung chu athim doi mai boka khwa chu avot vin tak mai boka chu khot thi thovuk vuk chuan athurwal pui khopui rum tele treklari throi chu ron hruain samthang khwa iti thayang tini om farhanin samthang khochung zona chuan avir mep mai nu ho po in ro sur an ngei don hi ti in an bu le vailote beloi le dol rep te chen lo seng ve thuaya samthang ko khot chuak mai chuan sakhei chu aron ha hum dum bok nen samthang chuan engamotak atong dona ngain atu mai po chu an phok hrul hlom maya chuti lai mek chuan lalin lama mam pui choi kham chu awak thata chu fele an khochung zon vela chhumdum cha pui le thithovuk te chu themi ang lau chuan abo zo tawek mai reilo te khwa chu athiang le wak maya chuti mam pui wak that chu lalpa chuan alom hle maya tupa a ona rei to bok nen lalpa po chakatam tak pe in ma son pha le mai hemini tang hian thangte chu lalpa chuan sakale ralbe renga khapta mi mai boka makpa ang po en lovin papa ang maya enani boka lalpa la upachia alani lo bok nen anin bon fiam fo tamaya lalpa po in angai na in engkim akuta ngat top mayani alal na ro chun tu tan akhon bol ta hena chuan thotuk na po asiam to nge a intika nge ti ero chu ahunin alarilang chu hunle ni te akal zela rang chumale che koi te po hun thamelin in ring reng chuan an oma ma se anni po anlo in chana save to bok nen chuti mai chuan an la in pe mai theibik lova phoba ero lak tum chuan ma an la renga silai le man ruwa an mo tam don ti hre in khote zok te an run fo maya an silai te man sakin silai po an nga ve to khat le mai ma se hun ero an la du re ve don riau mai man ro ita an ai khote an dona an tlangwal te an chan bezel boxinen an man mo theibik lova heti hun lai ve khian triaural khotsak lam rama pasal tha pani in kop sot mai kap lian le reng lu ta anti te chu an oma reng lu ta hi lal tu pani in alano pan ang ain aswal hle maya ama apalianin apiana dik bok nen kamit idzong ka hla ngai lo ve tingam ngat kha ania kap lian hi chuan reng lu ta hi tiat lo de useta ma selen thlawlem lo reng lu ta ai maina taksa chu asho zoka an pani chopo hi khokhat run turin an tok an tu thina ni reng lu ta phei chuan nupui pathum le mei pani anei nge a nilu po ni se adu to chu
khungpui kaipui nge atum thina wang chuan mitam tak meya asiam to nge ani renglu tale kap lina chanchin te chu sang chuma te hian tlang kama tanga lo se thoi ve in hemi te cha chu anrel thutarup mai lalfanu mel tha an mel ma thangte no puini bok chu thlem chona na man an tumta ani renglu tala achak lo na aloni bok nen aphur hlem maya loman thotok tak pek tiam bokila ti in atuk zinga chuan lamkal anin tir tangal mai renga zankhat chu senare saimoi chuan thangte te kan tlokhate mai ti in lalin lama chuan an leng chawa in thian thatak mani se tlangwal laianga du na hmuna hante chu arem to chelo boxi nen lalpa boruak thalo bok nen ram chu te chu chak viau ma se thangte tan chuan ahar sa to hle maya chuwang chuan anin khom man meu to lova hemizan po hi an hlim hle maya anin mukhat velhom to nen anin khom le chu lalparem ti lo chung chu ram chu an rel thutarup maya lalpa hi thangte te thian ho nen hian anin po in anin nen em maya an norve ngong ama hetiang lal hi an tam lo khop mai chutia ram chu an ti thlok ta ka chuan lalpa po chuan a phal sak ve ta nge a thangte chu saka veri lo tur chuan an sa mola an phur bok nen atuk le maya ram chu ngal mai chu tha an ti wang chuan chutiang tur chuan chu zan chu atuk le lama ngak lel tak le phur takin anin mang tha ta a atuk le lama chuan thangte te thian ho chu zingal mual satam na mual khosan atang te po sachang tura an local phone na chuan ram chuak tur chuan an chuak ta thama mampui chuan kot chuat thlenga thla in tluang takin vokal ula hloting takin in lo hodon nia ti in anin thla ta thangte te thian ho chu zingal mual lampan chuan an kal chuak ta chol khomong lova kalani boka tlai lam ni tlak ma chuan ria bok sual manin an tumram zingal mual chu an pen lut ta khuwa ala thim lo de bok nen saimoi chuan sanu velte en kol turin le tlai me tur a om takin ti in akal chuaka thangte le sen ero buk an sual thunga me pui che tur thingte lo la khomin rongte an lo bol thunga saimoi po varhit pani arun khai honal nala sena chuan lo lak sak thoin an puangal mola chumizan chu varhit sanen por takin so an ngei don mel so ite an pe hnu chuan changel na lai lep lopa chuan bu changrum le varhit sa chu an khorkhurum rum maya por takin dulmul khat phora an hnu chuan me pui hnu pok chuan an thu hle a saimoi chuan tlailam an te chuan amwal angalmal niak lian pasan mai lathar takam hu thu soin thangte le sena beng po vek hle maya sadang be seilova chunu chu chui tha anti tlana wang chuan atuk lama chui zui tura inti in chu zan chu ha cholnan mangin ti boi tu umlo chuan tui tak chuan atuk lama na hau tak mai thok tur an ni tharangin zanmu an ching ta ole tontuma tan chuan khati zong kha nile ta phot mai sela comment le like kha thengil lo ta ila acha ome